Competition, Thlanina Lianpui hmangaihna, ziaktu Archipelago Chinza, Zoremsang tho vat teh ti nang nang tu aw chu ka hre rei ruai nain ka harh hlei thei meuh lo. Ka mut chhuah zia lah chu pui tak a ni. Mut chhuak tih thumal hian tun tum ka mut chhuak zet chu a sawi fiah zo hlawl loin a nia ka hriat hial ni. Ka kawr chhunga vur vawt lutuk a rawn dah tak ah erawh chuan loh theih loin ka thu chhuak ta hluai a, engtik lai mah min hlau ve ngai lo tu Rinhluzuali chuan min melh kalh a. Kei ai mah chuan a thinrim zawk emaw tih theih hial tur a ni. Mahse, a hmel lan danah chuan hmuh hmaih harsa em em mai a awm a, chu chu ni danga awm ngai reng reng lo enna a ni. Ka sawi thiam dan ber chuan ni danga a hlauthawng reng leh thlamuang lo zet thin hmel kha a bo a, hmutu tana hmuh nuam leh hahdam ngawih ngawih hlimna dik tak keng hmel a ni a put ni. Mut leh mai ka tum chuan rang lutukin ka puan sen lai chu min hlih sak a. Zoremsang i mak em em e, mut hun pawh nih tawh loh hi a ti ta nang nang a. Ka nu leh zelin tho tura min rawn tih ve takah chuan ka thu chhuak leh ta nge nge a. Rinhluzuali ka en chuan chutia ka nuna rawn pui chu a inti thei leh tawh khawp mai. Khatia min en reng lo khan insiam rawh mut duh em em lutuk ti hlakin phur zetin ka pindan atang chuan a chhuak a. Ka khum ep chiah a ka darthlalang hunah chuan in enin mahni leh mahni chu ka inmelh deuh hu a. Tuna ka pindan chhuahsan chiah tu kha ka thiannu a ni tak zet em tih chu ka inzawhna a ni. Kum hei leh chen kan inhriat hnuah hian khatianga awm kha vawikhat mah ka la hmu lo va, a hun tawn leh ama mihring mizia hre chiang tak tan chuan mak tih loh rual a ni lo. Mihring hi chu kan lo makin kan lo ropui khawp mai. Mahni zawnah theuh hian danglam bikna mawi em em hi kan lo nei vek tlat a. Ka thiani pawh hi a lo seilen dan ang teh hrep hian seilian lo se chuan tuna a awm dan ang khan a awm fo ang a, pangpar mawi em em a nih theih mai bakah el phatu a nei lo hialin a nia ka rin ni. Seilenna te chu mahni in kan zir ber te chuan engmah ni hleinem tih hian kan sawi fo va, kan sawi fo rual hian pawm lo fe fe pawh kan awm ve nuk tho bawk a. Chung zingah chuan keimah ngei pawh hi ka tel a ni. Seilenna han tih hian mi tam zawk rilruah chuan retheih leh hausak lam a rawn lang nghal fo va, thil awm lo pawh a ni hran lo. Ka bialnu ngei pawh seilenna tih chungchang ka sawipui tumin chhungkaw hausa apiang na nana chuan a zirna lamah ti tha lo mah se a chhungte puihna atangin eng emaw tak tiin a inhai kaw leh thei a. Mi rethei erawh chuan rethei leh zual bak kan hma bak lo a, kan seilenna hmun hi chuan kan hma lam hun thlengin a thlak ve thei alawm a ti nih kha. Mi nawlpui leh tam zawk hian seilenna tih thumal kan lam rik hian dinhmun, hausakna leh retheihna lam hi kan rilru a rawn lang hmasa tlangpui thin a. Mahse, Rinhluzuali seilenna tia ka ngaihtuah chhuah erawh chu thil dang daih a ni thung a ni. Aizawl khawpui chhungah an chhungkua hre lo an awm lo ang tih theih tur khawpa chhungkaw hung leh liana apiangin a sei lian a. Mahse, vanduaina leh khawharna chuan a umin a um emaw tih theih hial khawpin a ni a nun chu a buaiin a khawhar ni. Nui hmel hi hlim vanga rawn awm tura khuanun a duan a ni a, mahse ani hi chuan hlimna themkhat pawh awm lo mahse Nui hmel hi a tih lan thei a ni tih a ti lang ta thung. Pangpar mawi em em mai hi leiin khawi ila, mahse a par mawi ve hma hauhin a par te chu thliak kawng nghal zel ila, chu pangpar chuan par mawi ni reng a nei ngai lo ang. Mahse chu pangpar chu ka kutah ni lo, enkawl thiam leh duat em em tu kutah awm ta thung se chuan mawi em emin a par vul thung dawn a ni. Mihring te hi chu pangpar ang mai kan ni a, duat tak leh hmangaih em em a min enkawltu kuta kan awm phawt chuan kan par mawi em em a. Min ngai nasa tliah a, min ngaihsak em em lo tu bula kan awm erawh chuan kan chul rawih rawih thin thung. Chutiang chiah chuan Rinhluzuali tan pawh hian lei tha leh tui chu hmangaihna leh ngaihsakna a ni, sum leh pai ni loin. Ka insiam zawh a, inhnuai lama ka chhuk chuan ka chhungte nen nui ho dar darin an lo ti ti a. Chhuk tlang mai duh lovin step ah chuan ka thu leh rih a. Ka thutna ah chuan min hmu thei hlawm lo mahse kei erawh chuan chiang takin tu pawh mai hmel chu ka hmu a. Ka nuna ka hlut ber mai ka chhungte nui ri dar dar kar a, ka hmeichhe hmangaih ber, ka thian leh unaunu ang chiah a ka en ni bawk. Rinhluzuali nui ri rawn lang ve chuan min ti hahdam a, tunah tak hian hun hi ti ding thei ngat ila chuan ral leh thei tawh ngai lo turin ka siam ngeiin ka ring. A hmai bulah chuan chhit en a khai emaw tih theih turin a hmel chu a eng a. Heti taka hlima a nui lai hi kum hei leh chen hnuah a vawi khat nan tak meuh meuh a ni ka hmuh ni. Hlimna phena natna inphum ru nui ri chu rimawi rapthlak niin ngaithlatu tu pawh lung ti chhe thei a ni a. Hlimna phena lawm em em na awmna nui ri erawh chu rimawi ropui ber ni thungin ngaithlatu tan a lo hlim leh lawm ve veng veng na thlen thei hial khawp a thil ti thei a ni bawk a ni. Ka melh vang vang a, a hlim hmel leh nung lutuk mawlh chu a ni khaw dang reng reng min hawi tir thei lo ni. Kan in atanga kan tlan chhuah thleng chuan ka motor khalh lai chhuang em em mai a min en ran pah chuan a ti ti siam siam a. Hetianga a ti ti ka hriatna hi chu kan inhriat tirh kan junior a nih thin lai chauh khan a ni. In nu nen in inneih hun tur hi ka nghak hlel em mai a, a rawn tih hluai chuan en lem loin a la hla ang ka ti a. A rawn ner nang nang takah chuan Rinhlu Zuali ngei a ni tih ka pawh ve thei ta hram a ni. Innei vat ru ka hahdam chak tawh a tih chuan ka nui ta ringawt a. Nih te pawh chu a ni ta ve ang. Ka thiannu mah ni se ka nupui ang deuh chiah a ni. Ka nupui a nih lohna chu kan inkarah inngaihzawnna boruak leh che vel a awm lo a. Mipat hmeichhiatna ah inzawmna kan nei lo bawk hi a ni deuh tawp mai. A bakah chuan ka thil tih tur engkimah min puiin ka rawn a, ka pindana thil awm te ngei pawh kei aia hrechiangtu a ni. Mipa che fel thlip thlep ka ni lova, mahse Rinhluzuali zarah ka pindan erawh a hnawk ngai meuh lo a. Mi zingah pawh min khuh mawi em em thin. Ka bialnu nen ngei pawh hian an inngaina a, an awm dun tawh hi chuan min hre chang tawh ngai meuh lo bawk. Nupui nei ila a lawm ber tur pawh tu dang ni loin Rinhlu Zuali bawk a ni. Nang engtikah nge neih ve ang? Ka tih daih chuan phur fe in Thlanin a liampui dawn alawm ka hmangaihna te chu a ti zawi sap ringawt a. A inla ril vel lutuk chu a lu ah nem in ve che ka ti a, ani erawh in a lo la thutak lem lo khawp mai. I la duh em? Ka tih deuh thut chuan nui hak in Thlanin a liampui dawn ka tih te chuan la duh a ni mai alawm, bakah duh loh theih chi mihring a ni hleinem, thawveng zet hian a ti liam puat a. A mita hrehawmna leh natna awm reng thin, tukin atanga ka hmuh tak loh chu tlem a rawn lang leh tan tih ka hria a. Thu dang a pa kai hmain sawi zawh a tul tih hriain a pa boral chu a tuar awm si a, tawng mawi lo ni lo se i tan tak pawh i hnaia i hnem theih hun. A kiang ai awm theih hun a ni tih hria la, ka tih chuan a hmela natna awm fo te chu lo bo leh tawhin a mamawh ni ila chuan ka awm em em ang, mahse maw tui mamawh a zawngtu tan chuan eitur tha leh hrisel hi a tangkai teh chiam rih lo a nia, a tui intihal zualtu mai a ni ang. Hnemtu a duh a, chumi atan chuan thlan a nei alawm, tiin pawn lam thlir chuan a nui a. A hmela hahdamna awm mawlh mai chu hun rei tak ka lo hmuh theih tak loh kha a nih miau avangin a hlu a. Hetiang hian awm reng thei se tih bak ka duhthusam chu ka nei lo. Phur taka i bansan tawh dawn tihna a mi? Ka tih chuan a tih fo danin mawl tih hmel zetin min melh a, a ner deuh nang nang bawk. Ka ta ni ngai lo ka kaltir nan ka bansan kher a tul lo tih zawngin min chhang a. A kaltir tak tak thei lo tih erawh a vawi tam tak nan ka hriat pelh leh a, chu chuan ka thiani avanga ka lo nat fo tawhna natna bawk chu a ni min pek ni. Rinhlu, a ni aia ṭhai hmu ve awm em ai, hmangaih phu tih te hi inhrilh ve ṭhin ta che, ka ti ta deuh zek a, ka duh ai erawh chuan ka ṭawng thui hret a ni. Ai, Zo, i ti dik lo, a nu leh pa pawhin an hmangaih theih loh mihring hian tu hmangaihna mah a phu lo. A ni lek phei chu ka hmangaih leh duhawm chhun hmangaihna hi ka phut ngam lo a, phut ngam tur lah ka ni hek lo, ti hian a hlima a tuk. Chuan Zo i hriat chian kha ka tan chuan mipa tha dang tam tak awm mah se amah an ni lo miau alawm, bakah kei chu i fate ni tur alawm ka ni, a ti a. A thusawi te chu tih tak zetin a sawi a. A hmelah chuan hlim tum lui hmel lem zet thin kha awm loin a na a ni tih a lan chhuah tirna hmel a ni ka hmuh ni. He hmeichhia hi ka fate ni chauh atan chuan a uiawm mah mah a ni. Amah in chhungkua neiin fa leh pasal te han nei se, khawvelah kher kher hi chuan a ni aia chhungkaw nu tha leh mawi an awm chuangin ka ring lo. I fate pute a ka ni ve duh tho alawm, ka tih chuan a ngawi deuh vang vang a, ka beisei loh dan takin a ni a rawn awm tak ni. A biangah chuan mittui a rawn luang thla ngiai ngiai a, chu thil chu a thup fo tih ka hriat avanga ka hmuh chak em em thil ni mah se, ka van hlim phah chuang si lo em. Zo, ka natna te ka thup vang leh ka mittui hmuh a ka luan chhuah tir ngai lo avangin min hau thin a ni tiraw? Mahse, hei i hmu ta a, i hlim phahna emaw lawmna hmel ka hmu lo a ni i hmelah khan. Chu a hnekin lungngaihna leh khawngaihna a ni ka hmuh ni. Hei vang hian alawm ka natna tam tak te hi ka thup bo fo zawk ni. A chang chuan min khawngaih ka hlau va, a chang leh i tan hnawk nih te ka hlau bawk thin a. Ka hlauhna chu sawi chhuak pawh ni ila awmzia awm kher angem? I tan hnawk niin ka inhria asin ti ta ila, i chhanna tur chu min hau emaw? Ka hnawk loh zia min hrilh ang. Chu chuan rei lo te min chhawkin min hnem ang a, a ngai te bawkin hun a liam hunah chuan ka hlau leh thin ang. Chuan maw fa neih leh chhungkaw din tih vel chu maw khawvel hmeichhe dang zawng zawng ai hian ka chakin ka ring a ni. Ka chhungkua chu tih keh chhiat sak ka ni a, ka siam that theih miau lo avangin ka siam that theih chhungkua ka seilenna a ka dun tak loh hmangaihna zawng zawng pek tur chu ka duh a. Thla lera tui an chak huam huam ang chiah hian asin chhungkaw neih chu ka chak ni. Mahse maw, ka chheh vela ka mipa hmangaih te hian maw, hmangaih nei ve ngam lo khawp hialin asin min siam ni. Ka unaupa leh ka pa ngei chuan hmeichhe thinlung na takin an siam a, kei hian hlim chu ka la phu ve em ni? Mi rinawm lo chu tawng ve ta ila, keimah anga hrehawm turin mihring chu ka pian tir a ni ringawt mai dawn asin, tiin vanpu dal riai chu a thlir a. Kei pawhin ka motor khalh lai chu khalh chhunzawm zel chi a ni lo tih hriain kawng sirah chuan ka ding ta bawk. Tunah tak hi chuan thutak sawi belh chi a ni tawh lo tih ka hria a, mahse sawi mai tur erawh a vang khawp mai. Van hi a mawi asin tih a mittui kar atanga mawi em em a rawn nuih chuan nichin lawka a hun kal tawh hrehawm ti em em a sawi chhuak tu kha a ni ta lo emaw tih theih hialin a ni, a hmel chu a hmuhnawm leh tawh ni. In mawi alawm tiin a kawr hak lai van paw dal riai rawng chu ka khawih zeuh a, a ṭahna hnu mittui parawl kara min enna mitmeng mawlh chu a ni mawi ta a ni. Zo, khawvelah ka awm ve a ni tih ka inhriat chin ata nat loh ni ka nei ngai lo. A chhan chu ka thisen zawm in khata ka chenpui te avanga na ka ni si a. Ka hua emaw ka inti thin a maw, mahse ka lo hmangaih em vang chu ka lo ni a. Chuan maw, nitin na fo mah ila darkar tin erawh ka lo na bik ngai lo. Malte-i nang leh U Lawmsanga kianga ka awm ngat phei chuan mi hlim ber ka ni ve hial thin, chuvang chuan ka hmangaih zual bik cheu a, tiin min melh ralh a. Ka hmelah chuan a tum ang ngeiin intithei tak hmel a hmu a, chu erawh chuan a nui a ti za leh khawp mai. Foundation hi ka tan a hlut zia hre reng la, kei min hmangaih angin hmangaihin lo enkawl tha ang che, tiin a nui hmel mawi em em in hmuh chung chuan min en a. A kut ding lama ka biang a rawn khawih chuan a kutin min tawk a ni tih ka hriatna chu a bo riai riai a. Chutih rual chuan ka sir a thu, ka thian leh ka unaunu anga ka en, ka hmangaih em em Rinhluzuali chu a ral ve ta riai riai a, ka awm mekna chu a tak a ni ta hauh lo mai. Zorimsang a va mak e aw, tho va ṭuh i ṭhiannu boral a nia, ka nun ka pindan kawngkhar chum awk awk pah a a tih chuan thaw chhuak kawkin ka meng nghal a. Ka mumang rapthlak lutuk a kara chutiang khera min kaihthawh a tum chu nui a har khawp mai. Min kaihthawh duh dan te lah hi tiin ka phun hluk a, mahse ka kawngkhar kalh ka hawn a ka nu hmel ka hmuh chuan ka hamhaih lek lek a ni. Teh hluai a che tiin ka khuma ka phone dah chu ka ban nghal thuai a, zan dar kua lo pel hret tawhin kha ka mumang a tak ang zet mai hi ka man hma a kan inbiak tawp dan ang ang chuan Rinhlui message pawh a lo la awm bawk. Zuk mu rawh tih a ka nu ka en chuan Rinhlui boral a ti zawi leh sap a, ka awih lo lutuk chuan ka phone ken lai chu a hmai zawnah lek a entirin hei nichin lawk khan ka mut a chhuah vangin ka mutsan dawn tih ka hrilh a, naktukah tho tlai lo a amah lam nghal turin min ti bawk. Ka ti vin ta that a. Chutia tawngka vin ka hman takah chuan ka pa leh ka nau an rawn inzui lut thuai a. Laltlankimi hmel bui lak mai chuan a tap zo chiah a ni tih a ti lang tih ka hria a. Mahse, ka rinhlu zuali chu thi tur angin ka la ngaihtuah ngam thlawt lo a, ngaihtuah ngaihna lah ka hre bawk hek lo. Nichin lawkah kan inbia a, a u thlanah pangpar a dah duh avangin foundation tlangzarhna tur enfiah zawhah Thlan lama kal a rawt hial a nih kha. Mahse, chu zawng ai chuan ka mumang a tak ang chiah khan a ni rilru luah ta ni. Ka hlau a, thu dik an sawi a nih chu ring tho mah ila ka pawm ngam lo. Marcus-a call rawn lut chu chhang mai ngam loin ka melh deuh ren rawn a. Mahse, ka mitthla ah Rinhluzuali a rawn lan takah chuan puitling taka ka awm a tul tih hriain ka chhang ta nge nge a. U Zorim, tiin a khuh kharh kharh a. A ulawi tak chuan zu a in leh emaw ni tih rilru min pe hmanhmawh a, chu mai bakah zingkar atanga rui thin Marcus-a a nih miau avangin ka rilru a rawn lut hmasa ber thilah chuan ka indem hran lo. Umm, ka sa enge ni ta? ka tih chuan U Mami hian a mamawh che lo kal tawh rawh tih zawng sawiin a ngawi zui vawng vawng a. Ka chheh vela thil thleng te chuan ka ngaih a ti tha tawh mawlh lo a, ka nu leh ka nau mittui tla zawih zawih ka hmuhna chuan dawt an sawi lo tih a nem nghet tih ka hria a, mahse a va han hrilh hai thlak si em. Ka bike a JH Colony a ka tlan luh chuan ka tirilah hian min chhamtu awm tlat a, An in kawta motor lo awm tam lutuk mawlh te chuan min ti hrehawm zual. Ka rilru tak chuan a ning leh tawh ngawt ang chu mi an tam dawn si a ka ti a, a peih loh lutuk tur hmel te thleng chuan a ni ka mitthla ah rawn lang ni. Ka bike ka hun fel rualin Marcus-a chuan min rawn pan nghal a, engmah pawh sawi tawh bik lem loin ka zui mawl tawp. Inchhung kan luh chuan mi an lo tam khawp a, thenkhat chu hre ve mah ila a tam zawk chu ka hre lo thung. Kum engemaw zat ka lo tal ve hrep tawhna pindanah chuan min hruai lut a, kum sira damdawi lo darh nuai ka hmuh chuan ka chhungril hi a na nghal vawng vawng. Rinhluin a lo sawi fo thin. Kei chu mahni inthat tur ni ila chuan tur emaw pills ka thlang ang, inkhaihlum leh zuanthlak tih vel te chu ka ngam ve teuh lo mai. Tih chu ka bengah a rawn ri nawn awn awn a, ka thian enga ti nge tih chauh lo chu ka rilru ah engmah a leng lo a ni. Hei hi a u dairy nia i mamawh zawk ang tiin unicorn lem chuanna dairy lian ve tawk tak pakhat chu min pe a. Engkim chu hrethiam tho mah ila ka la mit sulh tho. Ambulance a rawn rik rual a, tap ri ring sawt ta chuan ka thiani chu a lo thleng ta tih min hriat tir a, mahse ka va hu phurh si em. Khuma mu reng mi tawng tam tak a nih loh sa a kar a, engmah sawi thei tawh reng reng lo a, a mu ngaih mai kut chu ka vuan a, vur aia a vawh lohna chu chhe teh chauh a ni. Vawt hre hma leh tuar har ti em em thinin heti tak maia a taksa a vawt chunga puan sin tur min dil belh lo chuan ka rilru a tina zual a ni. Mahse, chung zawng zawng karah chuan ka mumanga a kawr hak ang chiah mai a ha mek tih ka hmuhna chuan a boral dawn thlengin min lo la ngaihtuah niin min ngaihtir a. Lawmna kim lo em em lawmna a va ni chiang em. Ka mumanga a hmel lan dan ang chiah a hahdamin a hmel chu a lang bawk. Mite lunga ti awi lovin an lawmna a thlen lo palang tih a hlauh vanga nui hmel lem tak leh inngaitlawm em em kha a bo a, hahdam hmel em em a pu ta a. Chu chuan engkim dang chung aiin ka mittui a ko chhuak nasa zawk si. U, nang ber i awm tawh loh chuan ka va mal awm ve, tih a phun sap sap pahin ka thiani hmai dang bel chu khawvela a unau nu hmangaih ber mai Maltei chuan a tuai sak hauh hauh a. Kan rinhlu zual i awm ta lo vanga kan hrilh hai dun zia chu a chiang viauin ka hria. Ka thiani chuan min chhang thei tawh lo chu mak tiin ka awih thei lo va, melh ngut ngutin a kut chu vawt a tih hlauhin ka tuai sak hauh hauh bawk a. Mahse, ka thil ti engmah reng chuan an kai tho zo tawh ngang si lo a ni. Nupuii Rinhlui nu chu Maltei bulah thuin a rawn insut hlawp hlawp a, Rinhlui hringtu nu a ni tih ka ngaihtuah chhuahna chuan insum har a ti khawp mai. Ka thinrimna tizual tur tingin Mate, a pui em mai, tha takin an enkawl che emaw tih laiin mahni nunna la duh hialin a ni maw an lo siam che tih chu a ṭah hla ah a hmang a. An chhungkua a tlak tlum loh hlau reng reng a hun tam zawk hmangtu Numadini chuan a tawng hun a ni tih hai mawlh hek lo. Upuite, a dam ṭhat lai khan vawi khat tal rawn be ve la chuan e, heti khawp a na leh khawhar hian a awm bik lo tur, a ti ṭap ve ṭuau a. Mi mitmei pawh veng lek loin an inhnial chu a ni titih der bawk. Helai hmunah hian a hlim hlawl lo, ka inah vui ni rawh se, nupuiin a rawn tih leh takah chuan ka ding deuh hluai a, ka inrawlhna tur niin ka hria a, ka zak hek lo. Rinhluzuali chungchangah hian kei aia sawi tur nei leh ngah an awm a nih chuan Maltei bak a ni thei lo. Ka hma a pitar hmui sen tak ding chu ka melh chhuk deuh ren rawn hnuah Rinhluzuali pindan lamah chuan ka kal chhohpui dawr dawr a, A hnuhin ka hnuk a ni zawk mah. Khawtlang lam an awm nual avangin mi hmaah ka phawrh mualpho chuan kan rilhlu zuali bawk rilru naah chang leh dawn tih hriain mikhual pindana an khum hunah chuan ka theh thu lawp a, ka chet dan teh thut chuan a ṭhawng hlawm bawk aniang an che mai hlawm lo a. Marcus-a a pa leh Maltei chuan min rawn zui chho ta in ka hria. Khuma mit sen rama thu Peter chu enin. Kha inchhunga a lo kal dawn khan vawi engzat nge kawng i lo hun sak duh lo? Hmeichhe naupang te a niin a rawn pan fo che a, pawna a thut kha a tam zawk a ni lawm ni? I fapa, a u boral ngei pawhin i aw chauh pawhin a tih hahdam theih beiseiin a rawn pan che a, nang chuan mipa nena inkhawsa lai i lo hlui ta zawk a nih kha. Zan tam tak kha kawngkhar i hawn sak beisei khan a tlaivar a, he inchhunga mi a awm lo tih hretu lah pakhat pawh awm hek lo. In zavai hian in that tih hria ula, chuvang chuan tunah khan a ruang bulah sawn buaina rawn siam tawh hlek suh u, keimah hian ka that phiar mai ang che u, ti a au thawtin Rinhluzuali pindan lam chu ka pan a. Lutin kawngkhar ka kalh zawh chuan ka thu hnawk a, ka dan zawh rual loin ka mittui te chu an rawn luang zung zung bawk. Mipa tuar chhel ve em em thin indaidanna leh chhelna te hi ṭhiah sawm vekin a ni a awm tak ni. Hun liam tawh chu ka chhui a, rilru leh mitthla ah an rawn lang zut zut a, Midang zawng ai chuan keimah chu a ni ka huat tak ber ni. Ka hun neih zawng zawngah te khan lo tuam hlawmin khang ai khan lo ngaihsak tha ila chuan heti teh hrepa min kalsan hi a thlang awm si lo. Mi pangngai lo a nih vang ni hauh loin hmangaihzuala ngaihna kha lo hai der lo ila a neih chhun ka nihna ah khan lo chiang bawk ila chuan tun ang teh thlawt hian min lamsan lo tur a nia. Hlasak karah chuan Malte in ding tura min phut ve tlat si avangin bui deuh lukin ka ding a, ka hawi kual a, khawsa thei tak an ni bawk nen inchhung chu a khat deuh hnur a. Chung karah chuan ka thiani chu rilruna tawp khawk leh a mittui tlak zawih zawih phahna khawp hial a lo tina tawhtute leh thih chak hial a siamtute, a thian tha ni a a ngaih, amah phatsan ta si tute, an mamawh lai chauha amah bek bur a, an mamawh loh huna mal taka kalsan leh mai thin te leh a chhungril a sual mawlh lo a ni tih hre chiang em em a, amah ngaina ve em em tute thleng chuan an kim thap a ni. Ka aw chu thian kharin, Vawiin ni ah hian sawi tur tam tak ka nei a, mahse sawi tur pakhat pawh ka nei bawk si lo, tiin za lo fe in ka nui hak a. Ka hawi kual te te hnuah sawi zawm lehin, Helai hmuna awm zawng zawng hian he khawvela a hring nun chhiar a kal ve bek bek lai khan lo dumin lo hmangaih thuau ila chuan hetia kan hun senga kan kal khawm kher hi a ngai angem le? He khawvelah hian taksa lum neiin he lei a la rap ve angem le? Tih ngaihtuahna thleng chuan ka inzawt a, mahse chhanna neitu ber erawh min chhang turin a awm tawh bawk si lo. Ka din hmaa ka ngaihtuah hmasak ber chu maw? Ka rinhluzuali khan enge tun dinhmunah hian sawi turin min duh ang le? tih a ni a, ka din tirh thleng khan ka ngaihtuah chhuak zo lo a ni. Mahse, hetia ka enkual dan dan takah che u hian a hlim leh nui hmel mawi kha min hriat chhuah tir a, in rilru put hmangah chuan sawi theih ka nei lo. Mahse, ani kha chu hmangaihna a khat mihring a ni a, Lungdam leh lungrual taka kan thlah tlan hi a duhin a thlahlel dawn a ni. Awm ve se chuan mihring thil ti sual thei vek kan ni a, ngaihdam phu lo lah an awm hek lo. Mahse, ngaihdam hlawh phu lo te erawh an tih suala a ngaihdam dilna chang hre lo te hi an ni a ti ngeiin ka ring a. Chuvang chuan a lakah inchhirna emaw eng pawh lo nei ila, kan thinlung taka ngaihdam dil chungin huatna leh khakna tel loin tun hun leh darkar na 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 hi chu Kaltir kan tum tlang dawn nia, tiin ka thusawi chu ka ti tawp a. Ka lo pai run thil ka sawi chhuah tak avang chuan ka thawl huai bawk. Fit ruk hnuaia an dah luh hnu chuan a pangpar ngainat ber tulip rawng chi thum, serthlum rawng a sen leh a eng ṭawn khawm chu an thlak diat diat a. Chung mi tam tak karah chuan a khawvel mipa hmangaih em em mai leh ka unaupa ni bawk pawh chuan a thlak thla ve a. Ka thiani chuan a lo hmu ve ngei awm sia, a va han hlim dawn teh reng em? Ani lah sawn amah vanga he pangpar hi ngaina a ni tih a hre ngai dawn der ta si lo. In lama ka haw hnu chuan ka chhungte pawh belum lam peih loin ka pindanah ka tlang a, Diktei miss call pawh pahnih lai a lo awm bawk. Engmah chu ngaihtuah zawm duh loin ka mu thlawp a, muthilh chu ka hlau a, ka chak bawk. Ani kha hmuh leh ka chak a ni. Mahse, chu ka chakna tluk zet chuan hmuh leh ila ka chelh ding zo lo ang tih ka hlau bawk a ni. Chau taka mu ka ni nen ka lo muhil a ni ngei ang, ka harh chuang ni a la eng vut a. Mahse, thlasik chu ni ngawt se, tun ang darli velah chuan khua a thim dawn ruih tawh ngei ang. Inphih faiin Diktei chu ka call let a, a thiam ang tawk tawk chuan min lo hnem ve a. Zan lama khuar in ka la sawm tura min chah leh te te hnu chuan kan dah ta rih. He nu hi chu hmeichhe hmangaih loh har tak a ni tlat a ni. Mihring lam thil taka a pian nalh leh hmelthatna hi chu thuhran ni se, a chhungril mawina hian min hneh nawn leh pek thin. Dawhkana ka lehkhabu dah chu panin ka thut chilh ta a, a phek hmasa berah chuan lian zetin Rinhluzuali Zahau tih a lo inziak a, a sir velah erawh sin zet hian a mi ngaihsan ho hming ni awm tak a lo inziak kur duah bawk. A phek tir lamah chuan thu tawi tha tak tak, midangte sawi leh sermon atanga a lak khawm ho chu a ziak den den a. Chungte mawlh chuan khawvel inhneh tir duh loa a lo beih nasat zia a tarlangin ka hria. Flashback, Rinhluzuali point of view. Ruah sur leh thli thaw vuk vuk thawmin ka pindan chu a luah khat a, furniture uk hlir ka hman piah lamah kar thum zet current kan neih tawh loh avangin kan inverter meuh pawh a battery a kam zo tawh a, ka pindan chu thim tha tak a ni. Khaw awm dan avanga chhiatna thleng chho zel chu ka ngaihtuah a, mahni emaw lam hnaite tel hlei lo mahse rilru a hnim a ni. Rim taka an lo thawh chhuah leh rochun in leh lo te chuan hah taka an thawh chhuah a ni tih in hre loin an chim rem rum a. A aia hlu mihring nunna chan lah bo chuang hek lo. He huna kan thil paltlang hi chu a na mai lova, mitin mai hian kan theihnghilh theih tawh pawhin ka ring lo. Kum li liam ta a min chim buaitu Covid natna ai khan a nep chuak bikin ka hre lo bawk. Kawng lehlam takah chuan rei tak lo lang tawh lo kan tlawmngaihna leh zohnahthlak inhmangaihna a rawn lang thar leh ta a. Khawchhia avanga chhiatna hrang hrang tawh hlauhawm tak tak te karah midangte tanpui turin kan thawk chhuak tlang sap sap a, a hlu in a mawi a ni. In leh lo chhia te lah chuan mihringin kan nun leh kan chhehvela thu kan neih loh zia a tarlang chiang hle bawk. Mi tam tak chu an hun hlu an hmangaih te kiangah pawh hmang hman lo lekin leh anmahni taksa ngei pawh hahdam tir hman loa buai nilengin hna an thawk tau tau a. Mahse, an lo thawh ve tawh te chu mit khap kar lekin laksak an ni leh ta si. A na dawn tih ka hriat rualin a nat dan tur erawh themkhat pawhin ka ngaihtuah thiam pha lo thung. Mithiamte rawn meuha in leh lo din in te pawh chhiat theihna hrang hrang laka him tura duan mah ni se, a him zo chuang bik lo va, engkim chu Pathian thu a nih zia ka hmu chiang ta viauin ka hria a ni. Tukverh bula ka dawhkan hun chu bawhin kan in kawta thingkung tlanchhiat tum ang maia che suau suau chu ka thlir a, buai tak maia an che suau suau ka hmuhna chuan ngaihtuahna thui tak min neihtir a ni. Chungte ti thui zual tur ting chuan mihringte chu an che deuh suau suau bawk. Mi thenkhat chuan zing lama khua a that em avangin chutianga khua a chhiat teh thut chu an ring lo tih hriat takin nihliap keng loin hmanhmawh em emin an tlan a. Chung mite chuan mihring bawk a ni min hriat chhuah tir ni. Kan nunah hian nisain hlimna kan dawng fo a, chungte chu awm hlen tur emaw tiin khua a chhe thut thei ang bawkin harsatna tawk thut thei mihring kan ni tih kan lo theihnghilh palh thin a. Hetia ruah a rawn sur a, buaina a rawn thlen takah hian kan buai phi leh chul thin a nih hi. Chung kara ti fuh em em te erawh chu kan tunlai khaw awm dan mumal lo lutuk hre reng a, nihliap lo keng lawk te chu an ni. Invenna ah hian hlauhna tel khawpa invenna a nih loh phawt chuan damna a inphum ru ve tlat a ni. Mahse, vannei ta ber te erawh chu ruah sur lam ngaihtuah thleng lo mahse, ni a sat vanga nihliap khum ta te chu an ni. Invenna ah hian inven thul a awm thei lo tih an ti chiang hle bawk. Mahse, an za vai mai chuan nihliap keng emaw keng lo te pawh chu chu ruah lakah chuan tu amah chu an him kim lo. A huh nasa deuh leh huh nasa vak lo an awm mai chauh a ni. Chu chuan mihring hi na thei tura duan kan nihna ah natna hi pumpelh thei a ni lo a, na thei mihring kan nih hria a inven lawk nachang hria te hi an nat dan a zia deuh e tih mai chauh a ni tih a ti chiang hle bawkin ka hria. Khawdur tha em em mai lah chuan ka tun dinhmun ka nuna khawdur chhah mup mai chu a pho chhuak chiang hle bawk. Inchhawng sang zau leh nuam takah ka khawsa a, mahse hlimna reng ka nei loin ka khua a har em em reng a. Ei turah lah a hrisel chi piah lamah tui ber ni ber nia an sawi thlengin ka ei thei vek a. Mahse chungte chu ka ka ah an tui thei mawlh bawk si lo. Ka dawhkana ka lehkha dah inpharh ngat chu ka en leh thin a, a thu inziak te chu ka dawn tirh ang che in an la ngai reng a, chu chuan kei hi ka cancer ngei a ni tih a nem nghet chiang a, pum erawh a har viau thung. Ka ngaihtuahna te avang chuan ka mittui a rawn hnam chiam chiam a, pawn pawh chu thlir zui ta loin dawhkan chu ka bawh deuh tawp. Hei hi em ni ka tana chung lama mi khian min duan sak chu heti lo deuh hian a theih lo em ni? Tih zawhna thleng thleng chuan ka rilru a rawn lut leh ta nghal bawk. I zu in hi an hre lo emaw i ti mi le? Tih a hmeichhe au thawt thawt thawm vang chuan phu zawkin thawh phan nei lek loin ka meng nghal a, ka rilru tak chuan a hun leh ta ka ti nghal vang vang. Rei tak chhung ka mu leh mai thei dawn lo a ni tih hriain ka khum bul dawhkana ka phone let ngat chu ka ban ta nge nge a. Phur fahran loin ka khawih kual neuh neuh a. Ka message tawn pakhat ka hmuh chuan khawvel chu lem tih ngawih ngawih na bawkin min rawn tuam leh tawh a, ka u a awm tawh loh dan ka hriat chhuah nunna chuan ka rilru natna chu a rawn belh chhah chiang hle bawk. Rinhlu ka tihpalh tih te chu a ni a, mahse a tihpalh loh zia chu kei, a ni leh ka u khan kan hre chiang berin ka ring. Hmeichhia hi inchhuih khut palh a awl ang hian a rai palh thut theih lo. Mahse, ani chauh hi haw thei ka ni bik lo va, he thilah hian ka u pawhin ani ang chiah hian thiam lohna a nei ve tho tlat a ni. Kha tih lai khan ka u kei leh ka thian tha ber chu ka cousin piancham lawmna ah kan kal a. Ka u hi kan upa ber niin Lalrembuana a ni a, kum 28 ni tawhin sang cher chhe lem lo leh ngo lam tep a ni a. A tlangval lai chuan ka thian tha ber Nancy pawh hian a star thin nghe nghe. Mahse, a bialnu fel leh hmeltha em em U Dindini nen chuan an innei ta a, nau a pai ta bawk. Mahse, kha hun kha ko kir thei ngat ila chuan he piancham lawmna hi a awmin ka ring lo. Ka u zu rui leh ka thian tha ber Nancy chuan Pathianin a daidan ri pelin an che sual ta a. Ka u kha zu a in a, a thiam bik lo hul hual ngei mai a. Mahse, ka rilru tina bertu erawh a chet sualpui ka unau neihchhun ang maia ka lo en thin. Zu pawh rui ve lo a harh fim chung ngei a ka u mutpuitu ka thian tha ber mai khan engtin nge kha thil kha a tih theih tih hi a ni. Vawi khat tal U Dindini raipuar kawh lah tawh hi a ngaihtuah ve angem tih zawhna te chu ka inzawt nawn fo thin a, zawh ka chak a, a chezia atangin hriat ka tum bawk a. Mahse, heng a tawngkam leh chezia tena min lo bum tawh thinna kha ngaihtuah chhuakin ka ring thei tawh chuangin ka ring lo va, ngawiin ka tlak ta mai zawk a ni. Ka cousin Maltei lahin a piancham lumna a thil thleng a nih miau avangin a thiam loh ah ngaiin Aumama hming lam rik apiangin hrehawm a ti em em reng fo va, chuan kei a hruaitu lah hi ka bang chuang lo. Ka pa zu rui ka nuhrawnin a hauthawm chuan U Dindini chhuah zan mawlh kha min hriat chhuah tir lo thei lo. Pumpuar kawh lahin a bag kenah chuan a thawmhnaw te a dah lut a, Ka u mipa ve tak khan a nupui chhuak tur chu dang ngam turin eng thu mah a chhak chhuak ngam ta lo bawk a nih kha. Khur hlak hlak a tap zawih zawih in, Audin, khawngaih takin chhuak lo hram teh, i tel lo chuan he inah hian thawk ngaihna ka hre dawn lo asin, tiin ka ngen lawm lawm a. A mitmengah chuan min kalsan chu a hreh ve em em tho a ni tih a hai theih mawlh lo a. Mahse, kan chunga thil thleng chuan a zir lo em a, kan duh loh thil em em chu duhthlan theih lohin kan chungah a thleng ta a nih kha. Mamte, he in atang khian chhuak mah ila i tan chuan ka awm reng dawn alawm, i duh hun hunah i lo lengin min be thei a, a danglamna zawng chu in khatah kan awm tawh lo ringawt hi a ni mai. I tan ka awm reng ang, tih thu nen min thlah ta a nih kha. Mahse, tunah chuan a ni takngial pawhin min ti na ve ta bawk si. Aumuana rilru na lutuk mawlh kha dan hman loin a bike chahbi laiin a tlan chhuak a, ruah sur lai a lo ni kher bawk nen. Chaltlang leh Chanmari inkar kawnga a tlan laiin leimin in a chhil a, a taksa kan hmuh meuh chuan nunna reng reng a nei ta lo. Mangchhia ang maiin kha zana thil thleng te kha ka mitthla ah an rawn lang thar a, ka hruk chu ro nghal halin hnawhtu awm ang mai hian thawk a har bawk. Ka nun min chhuahsan khan kum ruk mi chauh ka la ni a, ka nau Marcus-a chu kum hnih niin Aumuana erawh kum sawm a ni tawh thung. Khatih lai khan ka nu chuan min chhuahsan tih ka hrethiam lo a, a ui reh avanga chhuak ta a ni tih te phei chu ka hrethiam lo lehzual bawk. Ka pa lahin ka nu chhuah atangin thla khat a liam awr ang tihah nupui a nei leh ta a, tuna ka nu hrawn hi a ni. Amah hi hmelfai veng kan tih ang chi kha a ni reuh a, Ka u ai hian a tam berah kum nga vel bakin a upa lo ang tih thei a ni. Ka nun nau ang maia a lo en thin leh kan nel sa em em Numa din tih a kan koh mai thin a lo ni nen. A tir kha chuan kan tha tlang viau a, harsatna han tih tur em em pawh kha kan nei hran lo. Ka nu ang takin ka en a, ani pawhin fa ang takin min en ve niin ka hre bawk. Ka nu ai khan kan unau tan nu nih a tlin tih theih hial a ni. Rin loh taka a unaupa a chet hma kha chuan ka thil ngaihtuah thlen avang chuan ka mittui a rawn far thla fap a, huatna bawkin min fan chhuak leh nghal ta vek bawk. Ka khum atanga tho chhuakin darthlalanga ka hlim thlalang chu ka en a, mitthi nen danglamna kan neih awm chhun chu ka taksa hi a la lumin ka taksa pengte hian an hna an la thawk ve e tih mai chauh hi a ni. Engtik ni ah emaw chuan he taksa pengte pawh hian hna an la thawk mumal thei lo vang a, Chu hunah chuan he ka lu a sam ṭo siar siar te pawh hian an hnathawhna hmun ka lu chu kian san zai an rawn la ril ve thuai bawk ang a, a tawpah chuan ka chhungril thihna chu ka lei taksa ah rawn lang chhuakin ka chheh vel ami te leh min hretu chuan ka thi a ni tih an rawn hrethiam ve ta bawk ang. Ka chunga thil tha lo thleng te hian min kiansan ni an la neih ve beiseiin ka theih tawp chhuahin ka bei ve fan fan thin a. Ka hlim ve dawn ta a ka ngaih laiin ka nun ti nghing luih thei thil bawkin min rawn deng leh nge nge thin. Hlimna hi nei ve lo tura duan mihring an awm a nih ngai chuan keimah ngei hi ka nih ka ring. Ka phone rawn ri thut avang chuan phu uiin ka en nghal a, ka neih chhun tak meuh meuh a ni tawh tlat he mihring hi. Umm ka tih chuan lo nui nghal hakin. I tho hma ve ngei tihna a mi? Phur fe hian a lo ti nghal a, ka rawn tawk erawh a tling em em a ni. Zoremsang i mak e ka tih hlakna chu hre lo der hmakin, In in kawtah ka awm lo chhuak rawh, Diktei kan sawm pah dawn nia a tih chuan ka phur fahran lo khawp mai. Thaw halhin, Zo, in pahnihin va kal ka ti dek dek chu sawi pawh ka sawi zawh hmain call a hmet tawp hmak a. He mihring luhlul lutuk hi chuan min nghak tlat dawn tih hria in phur lo zetin ka tho hna hna. Rin ang ngeiin ka pa nupui pawh a lo tho tawh a, a tih fo danin in lama tawngtai tha peih tak tak si lo hian fel ber awmzia zang hian zing tawngtai ka kali hi intia tiin a phun nghal hlak hlak a. Ngaihven lo luiin ka car chahbi lo inkhai chu lahin ka kal a, mahse ka pa thu rawn sawi avang chuan ka ding leh chawt thung. Kan tel lo a awm thei hlei lo hian ka be peih lo e te hi min ti ve khang lang suh aw Rinhlu Zual. Ka awmpui duh loh vaih che u chuan in chhe der a ni mai, a ti hluk hluk a. A nupui bulah chuan a chawhmeh ei chak zawng te chu a sawi zawm a, vawk thau a ei chak thu a sawi takah chuan a nupui chuan min rawn en in, Sangha chu a kan nge chhumi duh? tiin min rawn zawt teh daih a, hei tak hi a nia ka nin ber chu ni. Han huat viau dawn pawh hian min ngaihsakna chen hi a lo nei ve leh tlat thin a, chu chuan huat a ti har zo ta vek thin a ni. Hmangaih hlei theih lah hi a ni chuang bawk si lo. Hetiang teh hrepa kan inkar chhiatna hi a la rei lo. Unau papa ngai lo tak nei lo se chuan hetiang hi kan ni kher bikin ka ring lo bawk. A chhum ti zawi sapin ka chhuak nghal a. Ka pan sangha ei peih loh thu a sawi erawh ka hre hman hram a, ka ei chhan tur hi hria se khati teh chiam khan min dawngsawng tho angem tih hi ka hre chak a ni. A fanu hian sangha ka ei peih ngai lo a ni tih tak ngial pawh a hre si lo. Kawngkhar ka khar rual chuan ka awm chu ka dawm vang vang a, ka thawk a nawm phah tak erawh ka hre lem hlei lo thung. Ka thawk chu ka ip a, na hriat ngai miah loin tawp thut se tih bak a duhthusam dang engmah ka nei lo. Khalh rawh tih leh gate bula lo ding ka thianpa bulah chuan chahbi vawm phei ka rual a, a seat hnunga ka luh leh zel takah chuan phun hlukin Nang tih reuh hi i driver emaw min ti chiah suh tih leh rawn thut luh ve chu a rual a, ka nui lo thei lo. Thinga i van man lo tak Diktei nen a hmain thut dun nan a hnungah hian ka lo thu lawm inti zei fahran a tiin ka inchhuang hlarh hlarh viau a. Ani erawhin a lo ngai ho viau thung. Chik zeta min melh leh ren rawn hnu chuan engmah min zawt loin a tlan chhuak ve mai a, a hmelah erawh ka dik lo a ni tih a hrethiam tih ka hre thung. Tun dinhmunah tak hi chuan ka khawvel hi a lim a, a ruak bawk. Bawm chhung ruak tak ang mai a ni a, a chhungah awm an awm a nih ngat chuan min hmangaihtu awm chhun he Zoremsanga leh Maltei hi an ni ngei ang. Chuan a ni, ka hmangaih, mahse ka hringnun rinhlu zuali tih ka hman hun chhunga hmangaihna ka dawn let ve theih ngai loh tur mihring nen khan. Diktei hi ka thianna hmeichhe duh ve em em mai a ni a, bialnu a nei ve fo tawh nain a ni anga duh a neih hi ka la hre ngai meuh lo. Amah Diktei lah hi hmeichhe nu hnap chi a nih piah lamah lerh lo tak, bialpa pawh la nei ngai miah lo a lo ni reuh a. Ka thianpa zei lutuk hmeichhe biak nana tawngkam hmang mawi thin em em a pawhin a ni a biak meuh hi chuan engtin nge ka biak ang hi a ti ve leh deuh hlawl thin. Biak in kan thlen chuan vanneih thlak takin awm an lo tlem khawp mai. Ka mit ka chhin rual chuan Pathian hnenah ngaihdam ka dil nghal mawlh mawlh a. Chu bak eng dang reng sawi tur ka nei lo. Tunah hi chuan dem leh chuang turin tha pawh ka nei tawh meuh lo tlat a ni. Kan haw dawn lai vel taka U Dindini hnen atanga call ka dun avang chuan an rual a haw ve ta loin U Dindini te in lamah chuan ka inkhalh chhuak a. Ka hlauhthawn ang hi thleng lo se tih bak ka duhthusam dang ka nei lo. He thilah hi chuan ka zep lo nat ka hlau a ni. An inchhunga ka lut min hmuh chuan phur em emin min lo chiau au nghal vat a, a hmel pawh a that ngaiin a la tha reng bawk. Bawihtea pawhin Nini tiin ka thut fel rual chuan min rawn pan ve nghal a, Bawihtea hmel ka hmuh apiang hian au mama bawk ka hre chhuak leh thin. Phat rual loin an in ang tlat a ni. Nancy fanu ve thung erawh chuan au mama anna a nei loin Nancy te chhung lama ang daih thung a, mahse ka nuhrawn ka fak ve na erawh chu a tu dik tak te ni lo mahse a tu zawk mah mah a thlahthlam lo a. An chanchin ngaihvenin mamawh an neih leh neih lo a zawt fo thin. An pindan lama kan luh hnu chuan, Mate, Lawmsanga hi i la duh em? a ti hmasa te te a, chu hming chuan a tih fo danin ka lungphu a ti rang leh pek nghal khawp mai. Ui, i sawi hlui em mai a, tiin ka nui hak a, ka hmelah chuan ka natna chu lan chhuah tir loh hram ka tum bawk a. U Dindini meuh a buk tak nghat nghatah chuan ka thil tumah chuan ka hlawhtling tih ka hria a. Mahse, he hlawhtlinna hian min tihhlim ai mahin min tina tih ka hai lo. U Dindin hi a dang ta nge ka dang ta ka hre lo. A chhan chu ani hi ka nui hmel phehna natna te hrethiam fo tu a ni tlat a ni. I chiang maw? a rawn tih leh pawha ka nuih sang takah chuan thaw huai hmel pu in. Anih chuan a lawmawm, ih maw mate, i hriat angin Bawihtea nen kan ni tawh si a, mau pahnih lai kan nei bawk nen. Chhungte tan hian kan hnawk tham ve tawh lutuk a. Hetiang reng reng hi chuan kan la mual pho thuai dawn tih lah a chiang reng bawk si. Lawmsanga nen hian hmeichhia leh mipa angin inhmangaih lo mah ila, kan inhumhim nan ka mamawh a, chutiang chiahin ani pawh a chhungten nupui nei tura an nur lai lo ni bawk nen, inneih lam kan rilruk ta tawp a, at thlak viau mah se kan tan chuan thil remchang ber a ni bawk si a, a ti zawi ruih a. Ka kut tha khuh ru der der leh ka awm chhungna vawng vawng chu ka thil hriat leh hmasak ber a ni. Ka hlauh em em, ka hriat ngam loh bawk si, chutia ka han hre ta mai chu ka tha ve tawh viau a ka lo ngaihna te kha paih bo tu ah an chang a. Ani ka duhna dawhsan atang khan pen khat pawhin ka lo la pen hniam lo a ni tih ka hriat chian phah ta viau bawk. Ka mittui chu ka dang zo dawn lo tih hria in U Dindini chu ka kuah ta ringawt a, ka awm chhungna lutuk chuan a na hle a ni tih a lan chhuah tir nan ka mitah chuan mittui a rawn tir chhuak ta chiah bawk. U Din, ka lawmpui lutuk che, mahse Bawihte erawh tun ang hian ka hmui la phal a ngai a nia aw, tiin ka ṭah nuih hak a. Midang ka atanga thawm ka lo hriat fo tawh thil U Dini ka ngei atanga ka hriat takah chuan ka thawl huai a. Mahse a rawn let leh thawpikna chu a let tam tak a ni thung. Tha taka kan inthlah liam hnu chuan a tawp nan tak tak tiin U Lawmsanga chu ka call a. Mipa incheng vawng tak a ni bawk nen a tho hmaah a lo pik thuai bawk. Ni dang pawha ka chhuan lam fo thin hna lam hmang chuan ka hmu leh ta a, a that ngaiin a la tha a, min hip ngaiin min la hip reng bawk. Hei vang tak hian a nia hmu chak em em chunga ka hmuh ngam loh leh thin ni. Ka hmuh na nana chuan ka chhungril a ti hlim a, ka mit a chawmin min ti nui vur vur thei thin a, chu chuan ani chu a let tam takin min vei zual tir leh nge nge ta thin bawk. Min hmuh rual chuan a tih fo danin mawi em em a nui chungin, I lo thleng maw? a ti dam dap a, a tawngkam vin ka lo hre ve leh zauh thin tawh nen, hetia dam taka min biakna ah ringawt pawh hian luan liam lo a har a ni. Marcus-a chungchangah em ni min biak duh? a tih chuan ka lu ka lo bu nghat a, eng thu mah la sawi lo mah ila a hmel en mai chuan min hriatthiam hmel tak zet a, thla a ti muang vawng vawng thei hial a ni. Zin rih ka ngai dawn a, ka inthlahrung viau nain khawngaihin min lo ngaihven sak rih thei angem? Ka tih chuan pawn lama thlir vang vang a, thil thui tak ngaihtuah hmel te pawh a pu a ni. A tawng tawh dawn lo emaw ka tih hnuah chuan a aw a rawn thian kar a. Rin, ka thianpa Aizawl a awm a awm a, chumi hnuaiah chuan i phal phawt chuan Marcus-a hi sawn ka duh a ni. Ani tluka Marcus-a enkawl tha thei hi an awmin ka ring lo, a ti charh charh a. Thil thui tak ngaihtuah hmel a put avanga ka zin bo tur min uina a nei nia ka lo ngai nghal ringawt chu ka zak hnuhnawh khawp mai. Ka hre lo lekha chu a pui ni a tha i tih chuan a tana tha turah ka ngai, ka ti a. Ka rilru a ka ngaihdan chu sawi chhuak thiam lo viau mah ila, ani mi puitling tak chuan a hrethiam leh tho tih a hmel lan danah chuan ka hria a. Hei te hian ania min duh zual tir leh nge nge thin ni. Ka car hunna lam pana a kal dawn chuan i haw tlang nghal dawn em ni? A rawn ti leh deuh thut a, min ti hrilh hai dawn dawn a ni. Ai, Zorema te inah chaw ka ei dawn a, ka tih chuan a lu a lo bu nghat nghat a. Takin, i hre tawh em chu ka hre lo na a, ka nupui neih ni chu ka lo beisei dawn che a nia aw, a ti a. A tawng ri chhuak te chu dam dap mah se ka tan chuan tawngkam vin tak aiin a vinin a na zawk a ni. Nui sang a melh ve kal chuan, Teh reng e, U Dindini hnen atangin ka lo hria alawm, ka lawmpui lutuk che u, tih chuan ka chhang ve ngial a. Ka hmelah chuan ka chhungril natna chu ka thup zo meuh lo tan tih ka hrethiam bawk. A rawn tawng chhuah leh hma chuan, U Lawmsang, Marcus-a chu i kutah ka dah dawn e aw, i theihtawp min lo chhuah sak hram dawn nia, tiin ka hnung chhawn ta a. Ka hriatna thazam te chuan min melh zui reng tih hre mah ila, hawi let tura huaisenna reng ka nei tawh lo. A ni, ka hmangaih, ka chunga thil thleng rapthlak avanga ka hmangaihna ka tih lan chhuah rem ve ta lo. Tunah leh piannun nihna thleng pawha ka hmangaih reng tur, ka tana khawvel mipa tam tak zinga min hiptu ka neih chhun, min tihlim theitu awm chhun chu ka hringnuna a vawikhat nan leh a tawp nan ka mang tha ta a ni. An sawi fo angin piannun lehna hringnun hi a lo awm ta reng a nih chuan khuanu hi ka dil ngei ang a, chu hunah chuan ani chu ka ta a nih ve ngei theih tawh nan. Tlai chu ka lo ei dawn a nia ka tih luh nghal chuan nu Jenny lo lawm thiam leh pek khup mai. Zoremsanga erawhin, Na buh i heh si a lo ti leh hmanhmawh a. A nau Atlani nen chuan in enin kan nui tawp, he pa hi chu chhan pawh ka chhang buai peh meuh tawh lo. Zoremsanga pindan tukverh ah chuan dakin hmun lang thei chin chu ka en kual a, U Lawmsanga te in pawh chiang em em in a lang thei bawk. Ka lung a leng e, i rawn tih chhuah hluai duh hmel. Zoremsangan a rawn tih thut chuan ka nghawk chawrh a, a na ti der tal kual vel chu ka en ta reng ringawt bawk. Tak takin rin, U Lawma hi vawi khat tal i rilru put hmang hrilh la a tha ka ti. A rilru chu eng pawh ni se, a duh let ve che i phut vang a hrilh i ni dawn chuang lo a, thawl pawh i thawl huai mai thei asin, a ti a. Ka hma a ngai lutuk leh a hrethiam lo lutuk chu ka nui ro hak mai. Zo, min hriat kha ka rilru put hmang te hi che ziah a lan chhuah tir thiam chi mihring ka ni ve lo va, bakah maw hrilh ta ila chuan tuna nau anga min en ang tak ngial pawh hian min en duh tawh lo thei a. Chutiang a nih ngat chuan ka zakin ka na zual zawk ngei ang. Tuna kan awm dan hi nain hrehawm viau mah se, a ni ngaihsak leh hriat lek loh mihring ni ai chuan a kiang hnaih a awm a, heng hliam leh ser nung te zawng zawng nena thlana luh pawh ka huam zawk a ni. He khawvela ka hlim ve na awm chhun thil hi ka ta ni lo mah se, ka mit hmuhah a awm theih lo a, mi hrang hla tak anga awm a ka chan palh ka hlau em a ni, tiin ka chhang a. Ka thusawi te chuan ka mittui a ko hnai leh a, ka natna te chuan min fan khat leh ta vek bawk. Nupui a nei dawn tih i hria tiraw? ka tih leh takah chuan mak tih hmel tak leh hmel buai nakin min en a, kei erawh ka mittui luang thla ngiai ngiai chu a far chak telh telh thung. Mitthla ah U Lawmsanga ka duh tan hun lai te a rawn lang a, khatih hun lai atang tawh a tun thleng a mak ka la tih fo chu engtin nge ani hi ka vawikhat hmuhna ah khan ka lo duh nghal loh theih tih hi a ni. Sap tawng takin love at second sight dik tak a ni. U Dindini thianpa a nih miau avangin U Dindini lo mo hnuah chuan a rawn leng ve ta fo a, Au Mama nen pawh khan an inkawm ngeih ta zawk mah hial a nih kha. Min ngaina a, min chik em em thin tu leh ka u nih tlin em em thin U Dindini kha chuan khang ka luan liam em em na mitmeng leh chezia kha hai mawlh hek lo le, min rawn biak tir ve ta ngei a nih kha. Khatih lai khan kum 20 pel tawhin ka naupang chhe tawh viau bik lo a, biak pawh kan inbe pangngai ve hman khawp mai. Mahse, ka chunga kha thil rapthlak tak a thlen hnu leh a bialnu hlui nen an inbia tih ka hriat atang khan U angin ka be lui ta ngar ngar a, thleng tura ka duh ka huphurh em em si angin ani pawhin nau ang chiahin min be chhunzawm ve ta bawk a nih kha. Khatih lai khan inngaizawng inbiakin kan inbe ngai lo a, thuril pawh kan sawi ngai hek lo. Kan sawi theih zawng chu kan inbia tih kha a ni mai. Mahse, ka tan chuan a hlu a, kum tam tak hnua thinlung taka min nuih tir leh theitu hmasa ber leh tawp ber an ni ta bawk. A rilru lak pen nan emaw, U Dindinin min be tura a tih luih vang emaw, a eng vang pawh a min bia chu lo ni mah se, tih tak zetin khang hun kha ka hlimpuiin ka nuna ka hlim ve lai ber tih theih hial a ni ve a. Chuvang chuan ka lawm em em vek a ni. Kha thil rapthlak tak kha ka chungah ka nuhrawn unaupa khan ti ta lo se chuan hlimna hi ka tana siam a ni ve ngei a ni tih ka ring ngeiin ka ring a. Mahse, hmeichhe chunga thil thleng rapthlak ber ka chunga a thlenna khan hlimna chu kei atan chuan vana rah ang a ni tih min hriattir a ni. Rei fe ka ṭah a, ka zia deuh hnu chuan inchunga rawt kual chu ka hmu fuh deuh thut a, rilru a awm sawi chhuah leh zeuh ching tih takah, Ehe, khi khi ka hmu ngai miah lo, ka ti deuh hluai a, kan boruak thlak tum taka sawi ka ni bawk. Zoremsanga erawhin rinhlelh hmel fe a min melh khawi khawiin, Nangte hi intihhlum te kha i lo rilruk reu reu ange, helai phei chu Pastor quarter a nih hi, a lo ti ban charh. Ner khum nang nangin i ti rapthlak e a, fan dah nana lum ka ti, a hrim hrimin mahni inthat tur pawh ni ila inkhaihlum leh chuanthlak tih vel hi chu ka ngam ve teuh lo mai, a rap hian ka rap. Lalnujangi anga tur in bak khan ka thi duh teuh lo ka ti a, a nui a za khawp mai. Takin teh zo, mak deuh chu maw Mizo lemchan leh thawnthu velah hian tur an hmang ve ngai lo reng reng mawle ka ti leh hluai a, ani erawh min melh ngawt ngawtin a phone bawk chu a bih leh nghal. Min chhang dawn tawh lo emaw ka tih hnuah a phone chu ka hmai bulah rawn lekin Hei Adama te film ah hian sazu tur an hmang a rawn ti heu mai, amah bawk chuan Pills te pawh hi tur a ni mai ang chu a ti leh a, ka nui dir nghal char char. Ka thianpa hi a fing var bik vak lo hle a ni. Naktuk tuk leh a ni ta, a rawn tih chuan a sawi awmzia hrilhfiah ka ngai lo va. Kan thusawi zawh chiah avanga ka natna te pawh chu hriat loh lekin a ni hlimna in min fan ni. In mawi dawn e ka tih chuan a lukham ken laia min rawn vawm a rual a, ka tel ve lo ang maia ka tawngkam a huat zia chu min ti hlimtu leh tinatu a ni tih reng a hre si lo. Organisation kan tlangzarh hunah chuan mi tam tak kan la pui ve thei ang tiraw? Ka tih chuan a lu a lo bu nghauh nghauh a, min en lo chu ka lawm viau a ni. He organisation hian keimah anga harsatna nei, nunchakna leh thlakhlelhna reng reng nei tawh lo te chu keimah anga an tawp ve loh nan a la chhan chhuak ngeiin ka ring a, ka duhthusam a ni bawk. Kei chu he ka chhungril hliam te hi lo dam ta teh reng pawh ni se, he ka cancer natna hian min rawn la chim buaiin ka nunna min rawn la chhah sak thuai tho dawn a. Chuvang chuan keimah a ka nunna ka la a nih chuan a hlimchhawnah inthiam lo tlang mah se, mahni nunna la ka nih miau avangin min demna chin an nei thei dawn a. Min demna chin an neih theih phawt chuan an dam chhung hun ka lo pal tlang tawh ang khan hrehawm ti reng rengin an hmang liam ve lovang. Chuti ni lova cancer natna avanga ka boral a nih chuan an neih roh sum sengin min enkawl ang a, ka boral hunah lah ka dam laia thil thleng te avangin inthiam lo reng rengin an khawsa ngei bawk ang. Chu chu ka thlen tir thei lo a ni. Chu mai bakah he khawvel hi zawng ka tan chuan a hrehawm em a, Beiseina leh thlakhlel ve tur lah ka nei chuang hek lo. Ka awm ta lo a nih pawhin a hlimchhawnah na tlang mah se, kar hnih thum a liam atang chuan an nun atangin ka ral riai riai ang a, an nun dan ngai theuhah an let leh tlang bawk ang. Chung ka ngaihtuah thlenna chuan min tihnat rualin min ti hahdam tak zet. Mahse, chu zawng aia pawimawh chu kei Rinhluzuali tan hi chuan thihna hi damna a ni a, awm ve tawh loh chu hahchawlhna a ni bawk. Ka nun hi a hrehawm em a, hremhmun chu he hmun ai hian a hrehawm leh thei kher angem tih zawhna te thlengin ka neih phah a ni. Ka nuna ka mihring tawn pakhat mah dem ka nei lo va, an za vai mai chungah khan ka lawm em em zawk a, ka hua emaw ka tih te pawh ka lo hmangaih hlawm em vang zawk a haw hial a inngai ka lo ni. Mahse, tun tuma ka nihna tura ka chan zawk hi a fuh lo em a, Nun aia thih thlahlel zawk mihring ka lo ni hi a pawi em mai zawk a ni e. End of flashback. Zoremsanga point of view. Ka thian khawngaihthlaki dairy chuan kei mipa pa inti ve tawk tak hi min va han vel nasa tak em. A thil pal tlang te na mai loh zia mawlh chuan ka thinlung chhungril hi a ti na vawng vawng thei a. Pawngsual a lo ni tel leh zel tih ka lo hre lo chu ka inhaw ngawih ngawih a ni. Ka thiani hi hriat chu ka lo hre ngei a, mahse ka lo hre chiang lo hle tih ka hre chhuak ta chiang hle a ni. Kawng leh lamah chuan a ziah ang ngei hian mahni inthlamuan nan demna tur ka zawng a, a na a ni tih min hriat tir a. Mahse a khua a harna kha a kiangah kan awm tlat chuan tih zia thei a ni tih sawiin a lan chhuah tel tir miau lo avangin a khua a har tih ngaihtuah chhuahna reng ka lo hre lo a. Mahse, ka ngaihtuahna te chu a kal thui telh telh a, awmzia a nei loh tulh tulh thin thung si. Dairy Comah chuan lehkha a lo inzep a, Zoremsanga Zosial atan tih hi fiah lian zetin a lo inziak kal mai a. Thinphu dup dup chungin chu lehkha chu hawngin ka chhiar tan ta a ni. Zoremsang, Zoa, Rema, Sanga, Hminga pa, min hua em, haw ngawt ang. Mahse, min la hmangaih tho rawh aw. Tak takin ih maw i thiannu hi ka tlawm ni mai rawh se aw. He ka thil tih ah hian tumah ka dem lo ania aw, nang pawhin tumah lo dem lo ang che aw. Rei tak hnuah ka u ka channa avanga ka mittui far tawp ni awm loh lai khan ka nunah i rawn lang ta hlul a, In chung sanga ka ding mai mai in tih hlum tum emaw min ti a, min rawn hauh hrep lai te kha ka la hre chiang teh mai ania aw. Ka tih lai khan maw tuma hriat loh khan ka khua a har em em a, ka hmangaih em em te hnen atang lah khan phatsanna leh hnawk tihna bak ka dawng ngai si lo. Ka khua a harin ka rum vawng vawng thin. Ka ngaihdan min zawh hmasak ber tuma ka hrilhhai mittui tla kha ila hria tiraw. Kha thil kha maw eng dang ni loin he khawvela ka ngaihdan min zawt hmasa ber tu i nih vanga mak ka tihna leh hlimna leh hrilhhaihna mittui a nih kha. Biakinn atanga khawhar leh mal em em a in lam ka pan chang ni te kha a va han tam em aw. A hnu phei kha chuan tawngtai tak ngial pawh kha ka ti hlei thei tawh meuh lo asin. Pathian hnenah khian ṭhingṭhi leh mittui tla zawih zawihin mal lutuka ka awmna min hnem turin mi pakhat tal, hmeichhia emaw mipa pawh rawn tir turin ka dil tawp ṭhin a. Min pe ngai dawn lo emaw ka tih hnuah nang i lo lang ta hlul a, A vawi khat nan he leiah hian hahdamna ka nei ve ta asin. Ka tan i hlutzia hi maw sawifiah tum eng ang mah ila ka sawifiah zo ngaiin ka ring lo a. Mihring pakhat tan chhan chhuaktu i ni tih kha lo inhre tawp rawh aw. Chuan i hriat chak em em ka sawi chhuah theih ngai si loh kha ti hian ka hrilh ang che. Ni e, i hriat angin ka nuhrawn hi mi rilru chhe tak a ni lo alawm. Mahse a unaupa erawh hi mi rilru chhia leh tenawm tawp khawk a ni miau si alawm le. Kum sarih mi lek ka nih lai khan min lo khawih chhe tawh a, kha hmeichhe naupang khan kha thil kha a thlen zui tak lo avangin a lo hrethiam tawh lo ta mai zawk a lo ni a. Mahse, kum 18 ka pelh tak hnuah khan min it tan leh ta a, min hrai rui a min khawih luih leh tak hnuah khan hmana ka chunga lo thleng tawh thil te kha min hriat chhuah tir nawn leh ta a ni. Ka nat berna thil zawk erawh chu maw? Min hringtu pa ngeiin ka thlavang a hauh duh lohna leh mi hur anga min puhna kha a ni asin. Khang thil rapthlak tak ka chunga a thlen nawn leh atanga vawiin ni thleng hian maw pasal neih chu ka tana vana rah ang a ni ta asin. Hei hi a lawm ka hmangaih awm chhun U Lawmsanga pawh hmangaih em em chunga bansan zai ka rel tak ni. Ka hmangaih ber ka neih theih tawh chuan loh chuan engvangin nge maw ka la invawn ve reng ni? Awmzia pawh a awm tawp si lo a, ti a mahni leh mahni inbiak mawlh mawlh chang ka nei ta fo a. Mahse, han kalsual ka tum ve ngial pawh hian maw, ka chelh leh neih tuma ka beih ngam tak loh mihring bawk kha a ni ka mitthla ah rawn lang leh thin ni. Movie leh film vela hlauhna a khata an awm ang khan maw kei chu ka awm ve hran lo. Mahse maw ka chhungril hi a keh chhe sawm vek a, huatna in ka khat a ni ber ang chu. A tir kha chuan ka nuhrawn kha chuan min la ṭan ve ngei a, mahse a tawpah chuan ani pawh a unaupa na nana chuan a hneh ta a nih kha. Khat aṭang khan a ni nu tih a ko lo a ka pa nupui ka lo tih ṭan tak ni. Marcus-a kha i nau anga enin lo veng him rawh aw, a rilru kha pau khauh tak angin lang mahse naute ang mai a la ni a nia. A unaute hi engmah kan ni ta si lo a, nang tal chuan lo dampuiin lo veng tlat rawh aw. Mahse ani chu keini ang lo takin ka pa leh a nupui khan an hmangaih a, ka chunga thil thleng pawh hi engmah lo hriattir suh aw. Chuan ka pa kha ka thlahlel ngawih ngawih a, a nupui nen khan ka ngaidam tih lo hrilh la, ka nu pawh huatna ka nei loin ka hmangaih hle a ni tih lo hrilh rawh aw. Ka bei fan fan anga ka tuar chhuak ang tiin ka lo infuih fo thin a, mahse ka ti hlawhtling zo ta lo a nih hi. Ka thil tawrh leh ka natna tam tak te ah khan midang demin anmahni vangah ngaiin hrehawm reng rengin ka hun ka lo hmang liam tawh thin a. Mahse maw ka thian thudik chu engkim kha keimah atanga intan vek a ni asin. A dam zawngin lo pawmin a eng zawngin thil lo thlir ila chuan heti em em hian ka keh chhe bik lo ang. Chu mai bakah chuan maw min tina tu tih a ka lo hriat tam zawk te hi chuan maw min tina tih an inhre kherin ka ring ta lo. Keimah hian ka lo na ve hrim hrim thin bawk a ni e. Kei ngei pawh hian ka hriat miah lo a tihnat ka lo nei ve hnur tho in ania ka rin tak ni. Kei chu ka dawih zep a, heng zawng zawng te hi hrethiam ta mah ila maw? Beiseina nena din thar leh ka ngam tawh hlawl lo. Khawvel hi ka tan hremhmun ang reng a nih avangin hremhmunah chuan awm ka thlang ta zawk a ni. Mahse nang chuan maw keimah anga beidawng thih mai tum tawh ten beisei tur an la nei tih kha organisation kal tlang khan lo hriattirin lo venghim tlat ang che aw. Pastor Lalrintluanga famal neih chhun duat lai i nih kha. Kei chu ti hian ka liam anga ka thlanah engkim ka liampui dawn a ni. Pathianin a let tam takin mal a la sawm ngei ang che. Duhsakna tha awm zawng zawng te nen mang tha le ka thian. Ka chhiar zawh chuan ka hmai ka tuai puat a, mipa mah ni ila ka thiani min liamsana chuan min vitna em a, ri chhuah meuhin ka tap chhuak ta hawk hawk mai a ni. Heng hi engvanga min pe nge i nih? Ti a sehchilh zeta min zawttu chu ka en a, sawi chhuakin ti lang lo mah se, ka thiani boralna chuan a nghawngna ve hle tih ka hrethiam a ni. I chhiar zo ta maw? tiin za lo zetin ka nui a, a beksam chu thamin a thaw chhuak hluai a, ka cousin ka unaupa ka ngaihsan pa ka ti em em thin mihring hmelah chuan Natna a ni rawn lang chhuak ta a ni. Ka hriat leh tak bawk chu a bialnu hlui a biak kha tu dang ni loin pasal nei ta u Rinawmi a ni a. He ka thiani a ni aia kum tam taka a naupan avangin a biak ngaihna hre lo khan biak dan tur a lo zawh thin avanga inbia an lo ni. Ani khan min hmangaihna te kha thlana a liampui asin, ka hmangaih em em chungin a hmangaih che emaw ka tih vangin ka hnial dui ngai lo va. Mahse maw kha nu khan min lo hmangaih ve reng asin, tiin a mittui chu a rawn luang thla ta fap a. A na tih chu hre mah ila, a nat dan tur zia erawh ka ngaihtuah thiam pha hauh lo thung. Ka dawihzepna leh chapona avangin ani kha ka kaltir a, ani erawhin a insitna avangin min lo thlah si, tiin a ngawi vang vang a, a na hle a ni tih chu tu sawi mah a ngai lo. A hmangaih em em mihring chuan a lo hmangaih ve rengin hrehawm ti reng rengin a nun a lo hmang liam tih a boral hnuah chauh a hria a, chu tluka mihring tana thudun tur rapthlak chu a awm theiin ka ring lo. Dawihzepna avangin ani nen khan he leiah hian kan inhmangaihna te kha kan par chhuah tir ve thei lo a, pian nawn lehna hi a awm rengin i ring em? tih zawhna chu min zawtin a mit a chhing ta vang vang a. Kum nga hnuah Rinhluzual Mawli Khali i pangpar duh ber midang vang ni loa nangmah ngei ni ngainat ber tulip var chu tiin ka pangpar bawr ken chu a thlanah chuan ka nghat a. Ka bula ding ka nupui ni ta Diktei leh Rinhlu i u nupui hlui U Dindini pawh chu an lo insut ve feih feih mai. Mate ka tihpalh aw tiin U Dindini chu a tap khur hlak hlak a. U Lawmsanga nen pawh an innei ta lo bawk. Rei fe kan awm hnuah chuan haw turin ka thiani thlan chu kan hnung chhawn ta a. Ka motor dahna lam kan pan ṭham ṭham lai chuan parking thlang zawk a dah tum tih hriat takin U Lawmsanga chu a bike in a rawn tlan fua a. Tulip rawng chili, serthlum rawng, a var, a sen leh a eng bawr zeta khawikhawm a bike hnung sang laiah chuan a tawn bet a. Ka bula ding hmeichhe pahnihte pawh chuan an hmu ve tih hriat takin an en zui nghal vawng vawng. A treatment lak lai a chak bawk si a, a cher tawh hle mai. Diktein a rawn tih sap chuan U Dindinin a lo thlawp zui zat a. An sawi dun tak luam phah bawk. U Lawmsanga sawi apianga sawi hmaih theih ngai hauh loh tur bawk chu Marcus-a a ni. A hna ngai chu U Lawmsanga hnuaiah Police Department hnuaiah chuan a thawk ta zel a. U Lawmsanga chuan Rinhluzualin a chah ang ngeiin a enkawl tha hle a, a zu rui lai hmuh tur pawh a awm tawh ngai meuh lo bawk. Mam, i mipa hmangaih ber pawh i hnena rawn thleng tep tawh lo nghak fan fan rawh aw. Kha hmunah kha chuan mi tu pawh dinhmun inang vek in ni a, lo inngaitlawm em em tawh loin i hmangaih kut kha nghet takin lo chelh ve tlat tawh rawh aw. In inhmangaihna chu tikhan thlan a inliampui dun dawn ta, dam takin le ka thian, ti rilru vawng vawngin chu thlan mual ka thian i zalna hmun chu kan tlan chhuahsan ta a ni. A tawp ta.